asul te tleng fai tura baptisma channa chuan unrei tak chung anuna harsat na asiam chaudan hi kan entlang do na ni kumsang ni som panga niya thingtlang kho pakhata bekin chunga hian nula pakhat elisi chu ahun kal towa athil ti sul te then thiang hlimnan baptisma hi anlo chantir me ka mase am baptisma chantir tu te hi Christian Paul kal sul kan tiang chi do kha anlo niya an en mai chuan Christian kalphung pa ngai ve mai kha an ni mela mase baptisman chantir piang hian baptisma an chantir takte thlarau lo en kol sak tur le lo om pui tur hian thlarau thiang hlim dang niya an riat chu an au thina in khom na pa ngai takan kalpui lai chuan an ko ran ho tu almighty chu rong kalin elisi baptisma chu loru minga baptisma chantir turani tu hi arun suya chu vele bekin chunga batian chit te chu an mani chuan an ron thita vek maya chu vele elisi chu an baptisma chantir na tur tu ya chuan eng thilimuni hian ron potlutin elisi chu a hlau thong hle a an pastor chuan po cho mai chuan tuma heti la hian elisi mudana ve thung chuan tuipon lama chuan korping ha mel chejek mai hi a han muwa kumsom nuwa asin churun in thlakin elisi po chuan aril ruwa thil chi rang te chu lemziak mang chuan aron pho chuaka elisi hi bialpa adama chuan do thei tak chuan alo pui thina makdeu main elisi hian adama khoi hrim hi andu lo top ani ber maya heti chung hian adama hian alakop ve ram mani elisi hian rilru lama harsat na ane wange ni doni achung le khatte po tuma a hreto lova hei wang hian adama chuan a khongai in aleinat hle a hunten vele do nu phai chuan elisium dan chu amak tul maya engmo chang phai chuan mi a ang mai chuan omin leite chu a hai le chim mai thina elisi ngei po hian heti hun laya athil ti thin hi engma a hrengai lova andaman arun soi harmeu chuan elisi chuan leya chuan khwar tam tak hi alo hai man towa andama mang ang hian psychiatrist chu apan pui thina doctor chuan treatment lakama mo thu alo hrila mase elisi chuan mi ani lo thu chun lo changin a memory then khat a hlo satlia mai ani tu chu alo hril ve thunga kumsom kalta chung khan thil hriat mu mal alo nei ho lo maya a thil hriat na te anei le theinan psychiatrist chuan baptisma achan na mun kha vatlo le nge tur chuna tiya athil hriat nu hun ber chu baptisma achan lai vel kha ani to maya chulai mun vela thil te chuan a hun kal to te chu a hriat chuatir le thei chu a bei seya atira chuan chung huna le chu elisi chuan adu hau lova mase mental hospital lama dan tumta ka chuan elisi chuan chung huna le chu athlang ta zoka engtik lai puwa atana umreng thin adama chuan elisi chu kalpui chu tumboka atuk jingkwar war chuan thingtlang kil khor taka kha bekin nakha pantur chuan anin bot seya an pati chau chuan an kaldo na monti lain an thianu goni chuan rontroi ve chu atum boka an rin ai de hin angkal na tur mun chu alo hla in a chau thlak hle maya ram hnui te chuan chu khwa chu hualin abul hnai maya po chuan khwa mu tur chu a mai lova elisi chuan a har sana to chung changa mi pahni mu du anei thu te chu a han hrila asin churun in thlakin almai le fapa hairama te chu an ron lang du na almai te nu fa hi elisi chuan ron mo tumber te chun niya almai te chung kwa hi man lai tang to in rilru le thlarau lama hasana nei ten an lo pan thina hairama hian hetiang thila hian anu chu pui thina ma sem man deuh to tang khan an thil ti chu an lo ba san towa an mani puina be se tu mitam tak te po an lo nar to thina ma se tun truma an mani puina ron be se tu elisi kher chu hairama chu na hrechiangin anu hne na chuan ani chu pui nge du thu chu hrila hairama chuan elisin a hriat na hlo chan chu hun kal towa an thil lo ti sual wang ni a hriat thu chu anu chu hrila ma se nu chuan hun kal towa thil thleng chu soi chuak to lo tur chuan atiya elisi chungchanga wang hian almaite nu fa po chu anin ho pha nge a atopa chuan elisi hriat na a lo chun bekin chu an run thleng ve ta hlol maya chutiram palei lenga bekin rungot lo ding ta chu
guini le adama chuan makchun ti hle a ma se li si chuan lo hril fe in ama chuan in tam takadin ve thin thu le tuilian na satakina ati chiat tak thu te chu alo hrila guini le alisi te chu bekin chunga chuan lutin adama chuan bekin ponvel chu alo en kola basement lu na kong khar ni om tak lowing kal hi adama chuan awa mu chuaka elisin bekin chunga thil umte awa mu chuan un kal to te chu ami thla chuan arun tharnon on maya bekin chungrum rang chuan lut kolin atopa chuan banga thil in ziakom na hi avaluta chulem ziaka chuan Clara and Alice ti hi alawin ziaka chulem ziak chunga chuan bom pakhat hi alo oma achungan hong chu thalak hi alo oma chu thalak chu uluk taka han enin a hun kalto alo thei hil to te chu chiang lo ruai hian a hre chuak le trana chu ruma tanga a chuak do chi tia chuan phun thom hi hre in a hmalam panga chuan me chepakhat lo ding hi wa muwa chutia en ring lai chuan chu me chia chu a tham ral ta dei maya ponlama ommek andamale gwani te ne na chuan a thalak ken lai chu han mu in Clara nen chuan in kom ngai takan ni thin thu te han rilin Clara mel chu ami thla a arun lang thin fo thu te chu a ril boka hemizan hian hairama chuan anu phal lo chung chu Alice te chu wa mu atuma Marcel ma po chuan aril ru chu thlakin hairama nen chuan an kaldun le ta zoka Alice te po chuan thlenna tur inan nei big lo wangin bekin bul hnaya chuan pon in chuan lo kaya heti la hian hairama te po chu an lo thleng ve chi boka almaite nu fa chu tu tengen ni ti po chu Alice chuan alo hreto lova un po khoral lo chuan almaite nu fa chuan Alicein thila hret chuale thena tur chuan ma chu an la zui nga la hairama chuan an ti dan tur kalphung te chu han rilin Alice po chuan alo hrethiam nga la ei tur manga subconscious a tir tur ni in chumi mang chuan an ngai tu na a thil lo bo to te chu kai thole an tum do na ni an thil in tur chu Alice le adama chuan han in dunin goni chuan thil thleng chu uluk takin alo vil thung do na an ril ruwa thil lo lang te chu zui tur chuan Alice chuan Clara bok kha alo muleya asuang tu narama chuan Alice le Clara te chu lo in kom dunin Clara dan chu andang lam hle maya Clara chuan tuimoni ro kal dun atiya chu vele Alice chu dan rundang lamin tisen te chu arun luak chuaka an hlau thong tlang hle maya chu thila chuan almai chu manmo tak chon run in rol ngalin atisen le samjai mang chuan Alice puma chuan symbol chu a han siama Alice ti boi tu no chuana ritual chu ane chun som ngala chuta akatang chuan thilten omzet mai rul ni om tak mai hi ron la chukin leya chuna han pai thla a chu thilten omzet mai chu thil tuiri la chun han chang le in chuta tang chuan melrap omzet mai hi arun in siam chuaka ma se he thil hi chu Alice chau chuan a mu thei thunga chu thilten tak mai Alice ka tanga an pai chu anu chuan Alice po chuan a ma zong ain a zang dau hok ni te chuan a in khria a atu por war nu chuan almai chuan ama ti boi tu chu om to lo thu le man mo takin an na khwa chu asan tur chuan atia ma se Alice chuan ho mai chu alo latum hau lo a ma zong ain a har that tak thu le chu bekin chuan a hriat na tam takala kol tha niya a hriat thu te chu han hrilin engamoti chung la omria du thu a thian te chu han hrila a hun kal towa thila lo thei hil to te po chu muang chang chuan an ron le le ni te chu na hria a ambik takin Clara ne na an hun man dan te chu aron thar oi oya Clara ne chuan in thian dun satlia mai po ni lovin mangai na chuan an lo luang lut tun hi alo ni ya he thil hian adama chu ati thin rim hle a Alice le adama chu he thil awang hian in hau dunin an bo rok po chu a so sang dun hle a Alice chu in bek dai tur le bo rok thiang hlim dong turin ram hnoi lama chuan a che chuaka Alice chuan a thil mu thin bok kha mu le in chuta chu thil chu zoin mun pakhata hian chu thil chu na hruai thlenga lorem pakhat chu han khoin chumi chunga chuan chabi hi lo oma chu thil chu a hun kal to hriat chu na ta na thil poimo takani the ngei te po arin omani ama chia gwene po chu ngai that lo na chuan lo tuam ve in thil dik lo engemani tak chu a omni chu na hria a
heti ve lai tak hian me che pakhat biakin chunga akal lut lai hi awa muwa maktina le hlo thona chuan ron tuam ngalin fe du na ril ru chu anei do boxia lau chung chuan biakin chung chu awaluta ma se makdeu main biakin chunga chuan tu ma chu wa mulawa chuti rualin rum kong khar pakhat lo chela hi wa mu in chumi lampang awakal nei chuan rum chunga chuan Clarai le Alice ti injek noya hian rul lem ni om tak lo hi awa mu bel lea en chien tuma noal anti allai chuan rum kong khar chu ama chun ron in kharin anung lama chuan toy mani eng thil mani loading lai hi awa mu theya a hlau lutuk chu awin min puiru ati chul maya van nei thlak deuh main Alice le adamate chuan a auri chu ron ria in man mo tak chuan an ron tlan luta ma se an ron tlan lut nu chuan eng thil ma chu mu tur a le to lova pon lama an wa chua chuan a ma a an la mu ho lo mol sei taka hian thil tam tak hi alowin tar treu maya he thil hian an ngai chu ti thalovin an omek na mun chu mun thiang lo an chedong mun ni te chuan an ria a ho mai chun tuma ma sen motor la chu alo nung thei o zong lo hairama chu phone mang chun wa bia in an motor chu ron siam saka hairama chuan warning sign kha rereng tur le ataksa tanga chuak ta thlarau sul khan eng tikong zong po a ti boi le tum to thu te chu a han rila ma se chu warning na zong zong te po chu Alice chuan angai poi mo du hau lova a hun kal to te chu riat chu le thei in be se in riwak lo chu la om chu ala du deuh fana in lama omek almai chuan an thil ti lo tok tur thil an ti wangin aloin thiam lo hle a ama nu na hial chu la ka lo tuma ma se heti lai tak hian hairama chu ron thleng manin almai chu aron chan mana almai chuan hun rai tak chung thuru ka lo zep to chu a fapa bula chuan a han rila Alice ko chunga tanga an no chu tak thlarau sual kha laruni thu te ani chu an ko rana mi poimo takani thu te aruka witchcraft lo practice in me cheno pangte chu in thoina tan chuan alok mang fo thina athil ti ten omle rap thlak tak chu khomi te chuan man chukin larui chu ti hlumania ma se boral ma ret chuan phubal la tura arun le tur thu chu arun suya Alice baptisma an chantir jang khan pastor chuan thlarau theng hlim ko chu tum lain almai chuan larui ming kha arun lama chu vele larui thlarau chu ron in lar tak takin khatiang khan Alice ko chunga khan lo lutin kumtam tak chung chu alok ti boita hi alo niya Alice taksa tanga larui thlarau an no chuka almai chuan poeti in ain chir le a tuna chuan chu thlarau chuan taksa umna tur nei lovin a umna tur taksa azong mek dona ni ti po chu a hrethiama heti mek la hian hairaman hung lama chuan larui thlarau chu ron in larin boina le hla chu aron la thleng don chawani zan lama chuan Alice mu hi lai chu ron harin goini le andamate ti dun lai chu alo hrepa ka uluk taka angai thlak nu chuan ama chungchang chu anlong soi duna arukin andamale goini te hi anlo ngai zong ru reng hi alo niya andama chuan Alice chu a that chu vele an ho san tur thu hi alo hrila ma se goini chuan anga thei to lo thu le Alice chu ho san me du to thu chu alo hrila aril runa le re om te le tuk chuan thilpo ngai tu mu man lovin ram hnoi lama chuan apong tlan ta chi maya heti ram hnoi lama atlan mek la hian a hun kal towa a thil thei ngil zong to te po chu pazin ram khom ang mai chuan chiang tak hian an ron lang le ta vek maya Alice le Clarai te hi in thian dun satlia mai po ni to lovin mangai na lia chuan an lo pil lut du na an pani hian lesbian lo ni dunin anin mangai dun hle maya airama hian Alice hi alo ngai zong ve boka heti Clarai le Alice te omdun lai aron mu ta ka chuan aril ru chu na in an omdan zong chu zep nei ho lo chuan anung te na chuan a reporta Alice pa po chu zakin afanu omdan chu mol pho thak ati hle a hemi wang hian ama then thiang hlim na tan baptisma in thoina khan lo neya kami tang khan a chung le khatten hian an lein mule tami lo ani melani heti lai hian goini le adamate po chu an lo mang ang ve hle maya
la rui thlarau la khan an mani hi ti boi tum chuan alo ve reng boka guani chuan adama chu ram hnoi lama elisi zong tur chuan atia heti lai hian guani chu an kar chuan alewin khal chuak dei thunga heti wa kolna lama hian elisi chuan basement kong khar ni om tak kha mu chuakin acha biken chuan chu kong khar chuan honga achung lei chu nasa tak chuan han haiin klarai ru rau chu a hai chuak ta ni hun kal to chu run lang le in ama elisi nge hi klarai that tu chu alo ni ya khate larui thlarawin a chen chin nu khan elisi chuan rap thlak le rowa takin klarai chu alo ti hlum hi alo ni ya hetia hun kal towa thil thleng zong te a hria chu mek lai hian larui thlarau bok chu ama a tak chuan run in lar le in elisi chu arun possess chun zum le ngala larui thlarau chuan chulai muna arung kalpui goini le andamate po chu dama zo chu atum hau lova lanche tum mek goini motor ma a tak chuan larui thlarau chu run in larin larui thlarau chuan goini chu manin rap thlak zet mai chuan ati hlum zui ta ni an chan chin ngai tua tuma bekin lama rung kal mek hairama po chu andamanian chuan bekin chunga chuan an tang duna an ma chuan laru i an thian nu tak samanga rap om zeta in siam chia chu alo om boka chu thlarau sual chuan kongkhar pui chu kalin hairama chu nasan zeta soisa in ati hlum zui le boka elisi chuan abial pa andamange po chu zo bik lovin na tak tur chuan ati hlum zui le boka thakhat aliam le nu chuan elisi chuan me chetlei rol ho hi bekina chuan baptisma ti tur le an sualte thian thiang hlim turin alo huai luta larui damlaya atiang chi khan dak ritual in thoina tan chuan chung mi te chu lo mangin ama zung ayin sual chuan zunga kai nget don chawani ti chu achiang reng mai tunlai khovela pathian omring lo tu tele setana betu te an lo pung chho zela keini pathian nungring tu te chu nget tak le rin om takin i om zelang u